tui ruanga hlo ziak tu Zion ramro puya leiri tui ruang kama ka thil ton ka han soi venge a hun le ni ka chiang talova tui ruang kam zil tho ruama mi thlam tawmin nul ka siam ve a kan khuwa vai tina tangin kem somvel ani ang thenom khuwa nul le lo nei anom ve nual boka heta ka thil ton hi ka han thai lang ve ange lawa wanga mul thi dinga mual in om ve ange mo khaima o tum khat chu tho tran ni a lo fa pani chhor ka tuma ke chu ka kalma sa a man mo vak lova kal zelin ka thian tur ten miron phak ring chungin ka kal zela a malok hian tuitla thi adam lai po a mi ta na nok sak tak mai mi thil ruk sak lo nei to love anti ru ma chu lukam thuk lo la ya a in buala chutia a in bual chuan lungna rap petek palin li thuk lama atlalut pala aruang po an mungal mai lo nili nuwa mu ani chau hemi nu hi chuan ruma thla hi a in larin a thom hria an om zau zau reng tamai ani chutia ka kal reng lai po chuan thanglam lui ruama han aurong rong thin te kong chaka lei han ri dup le tiang thom te hriat tur om le zau thin engte wala phei chuan ka ngai lem lo thlam ka thlenga ka bung hal chara cho chhun fak hun thleng po a ka hlo fa tur te an lon thleng ta lo chu mak ka ti hle mai mak ve tak mai chu hemini hian midang lui kal le ramwak dang reng hmu tur an wang viu maya ngai po a thamang ta hau lo khuarun tlaya theire tak hian a re vong mai riak tur kalma ni la zanria ka ai kham chuan ho mai tur emoni don le ti in kain ngai tu hiala hetia ka suang tu lai vel hi in suang tu phak ve thawin ka ring ru chuan ho mai lo ve a mi pa ka ni lom enge mun le lo tur om hlei nem ti in ka in ti pa lui rama ka ho ta lo chawani khuwa chu a thim ta hle mai ka thlam hi tuya tla hlum ruma ruang an zalna ani a an zal lai tur te ka ngai tu lai takin ka phuzok mai ka thlok kang zok ni berin ka hria ka thlanga atlak na lilai om vela tak chuan thian pa ka bulai run rek ve don tiro tia tong thom le turi bur thom ka hreta mai al taka ka chem chu thitle mi lo chung si hian mak tak mai in thlangra emo lekha pheka kan zap ang mai hian a phe koi vak maya a hnuwa phei chuan tuya mai al kan lei hlum ang mai hian mai al thalai tak chu aron thi mak mai chuta thlam tlan hual thlo hual pa chuan bangaron hrut kuala ke chu hetia ron cheta tang hian ka chempui hriam thatok tak humin kongka sira ka dinga ka sa thei phot che chuan ka sat na khopang che ti in ring rengin ka hlo na kha chona a in let zo to thinrim le in ro sa ka chem vai zok chungin tlan bo nga ro ka biak pathian hne na po min veng turin ka tong trai to ania mi ron ti hlawin mi ron ti boi to su mi ron ti thai to su ti in ka hau ta zo ka ni kha nakina chuan tui chu aron rile ta bura thomeng ma ka hrezui to lo mutzai karela ma se arong an zana lai takero ka hnai lo kherasin hemi nu hian chingpil nu thizun le wabak thir cherte chung urwal mi hring in beri ang taka an ram nok ri vel bak engma thom dang le ton ka nei to lo atu khambun hun vela ka thian te an ron thlenga anon ka lo chan heti hian an soitani chhum cha takin azing phui mup maya ikal lo ve mai kha kan ringa an ti vela ka thinarim khop mai ka beng trep ve chu ani e pahni na lo halna athi thlahang manipur kho pakhat a ming hi ka thup mayang chu khuwa kanom laia thil thlengrap thlak tak ka han soi le ange chumi kuma an lo the ram chu mual rang ram lo ta na the ngai lo ram satin deuh tho te tual le na ani ber
pasal tharam wak te pon engemaw tak ti buai tu thomak tak tak le an saka reng reng te po in adin ro sak khuma an tan bo dai zel na ram thing le mau te la chu chura rual rual an ni lo vek po in chura nau vel chu an ni nge yang chu tiang ram tha ram satam na le ram hrang tak ani wang chu ni miang hrang mua ram ti ming an puti reng ni chulai ram chu lo turin an han vata duai maya chap chu a cha tha om kher mai sakhi te chu tlan sela chap chuan a rep chiang kherang le chu ta le lo hala ron hun ta pu hrang roma chuan hemini hian a thi tur hria se zong akal hau lawang le khotlang po in hemini a thil thleng tur hi hrelok ngat se zong hemini a an lo hal tur hi an thul nge yang lo hal tur te kot chua an kimani to mai mani lo theu hal turin thatak le chiang taka thuanin cha fel hnuin an lo mong theu panin an kal liam zota kan hmalam huna chianna kan ton tur kan hre thin lo hi a poi thin ngot mai tiru pushang ruma hian mi wa bak lo lu lam ram zim te kar chia alo chu man mo lo takin apan nge muni te reng ni hal huna chuan lo mong lama tangin mayan ron dep ta sia maktak main maya chua to hi chuan hi ate ngal deuh mai thina puruma chuan alo a hal ve mek zela maktakin thli chuan a thlang mai ron al chho mek chu a ron chem ta phut mai pushang ruma lo hal mek chu mai khona sa tak le mai al rap thak tak chuan a tuam zui ta hlup mai ni berina lang tunan vak mu to si dawa mai khona sa tak le mai al rap thak takin a khu vek ta ka chuan tlan cheve ma se adin mun tur chu kan hre thiam phavek mai ome lo an hal zo a kang zo hokim vek to hun hnu fe po in puru mai ro ho tura om ve ta lo atuk thlenga ho ta lo chu zong turin an thok chuak ta alo hana lai an zu en chuan an huta a mai khu khan ur hlumin mai puirap thlak tak khan a kang zui ta ni inalang hetia arwang an zu hu a om dan vel hi chu soilang kher lovin in lo ngai tua tan da to ila kan kai toy hlek to mai ange arwang thak zan hian anin riak te ati boi hle ani ome zan khat chu an ar chiara a riak te chu lau em hian an ai ta chu mai an kom thlang then om pathave tak chu thovin a hanen chian chuan a then lu bung ang hong tliak oi hniang hnuang chau te chu an hmu chun ani mai chumi hnu zandang le a chuan mudre thep thop to hnuwa an khot chunga bong le vok te chu lo nei tak hian an tlan dar ta chiam mai ani heng hun lai vel hian bong le vok te tun lai ang hian khung le khuak khir an la ni ve lo ti hriaila an tlan dan la chu puruma in chu an tlan hual dur mai ani mi hringina tur ni se thil thei lo hul hual ani topang zan khat le chu kan thlan mual lama thom a om ve ta hetiang hun lai vel hian tlangwa nula rima leng chuak ngam le nu le pa le naupang pon chuak ngam an tam lo hle thlan mual lama tang chuan kuang hnuk thom aron chuak ta bup mai a kuang hnu ri hi anin thleng chia a hnuk ri a top mak mai ani kuang hnu ri hria te zinga daman om to lo hlom chumi hnu zan khat le chu anin chung rangwa chu a hai le tawak maya in chunga kalang te trap thom te in azui bok pushang ruma thi hun lai vel hian naupang chung chia kalani he ka thlang hriat ka han soi chua hi kapu boral to in adam lai a soi ka hriat ka ron soi chhon ani e ngai thatu du takte tuma ka ti mol pho tumna ani lova mizorama heti anglam tongkan lo ompal lawani chuan loin ngai bel lo turin ka gen veka cheu kan thil ton le kapa ton ziak tu ma fela ama sa in thiamna sang nei kan ni lo ba kha ziak mi kan ni lova chiar tu le ngai thatu te point khoi takin angai thlak dan te min lo thiam sak mai don nia kan ram huai ton akum tak hi ka hre chiang to lo nangin
sang ni pakua emo sang ni som pakhat vel emo ni tain ka hria mi poi kan soilo nan a khua le veng mingte thup thenila a thange kan theno ma hian damlo chongte tanga lungle kal tur motoran mulo wanga ron ria kan oma chu damlo chu an ron thlen zana chuan an tawak maya Jackson turin tlom nga ya ka thian panu ko turin min tira ka thian panu hi he tiang lam thiam ani a kan veng le ka thian pa te in hi in hlat ve tak ani a akara in aom ve phewa ka thian panu ko tur le hruai tur chuan man mo takin ka kala ka thian pa te in thlen ma deuh hian kong chhaka chho he kong lian ve tak hi adinga ka thian panu ko tura ka kal hian zandar sari vel ani to chuti chuan man mo takin ka kal zela chho he kong ka va thlen chuan ka hnung lama tang hian ring zetin kut miron ben khum tu an oma ka phuna sal tuk chu ka ding mar zot mai engma keng lova man mo taka kal ka dia wangin maital ka ken chhun chuan ka hanen kuala ma se a enga zawlo ema wangin engma ka hmu thei si lo ti chuan ka thian panu chu hruain man mo takin damlo te in lampan chuan kan kirle takala atuk zana lo ni a ka thian pa lo leng tur chuan an kom thlang lama chho he kung bula chuan palian deuh mai thir ban ai sang zok ma a hmu a hlau tuk chu alai kente thlau vek khopin a tluwa a au vak boka a au ri hria in a chung te chu an zuk tlan thlawata a chung te an zuk mu chuan kongla ya mengru chungin a lo tlu an zuk muta ni ti chuan an hruai ho a apa ngai deuh hnuwa an han zo chuan kan soyang khian a palian mu thu chu a soita ni a hnuwa kan hriat le zel dan chuan chho he omna mual hi ram huai liam kon tia tun hmalama an lo soi thin ani ome he thu hi mitam tak tan chuan a hlo om lo mai thaya ma se a tak nge han ton chuan a dana dang ve khop mai ka thian pa po hian a hlau viau ani ang kanina po ka hni don lai a lo len ngam lo pha hial ani he thil tong tu te hi kei ma fela le muan te ya kan ni a kan na dama zofia thei kan ni e muan te hi tuna phai ruang kai tlabung konga au me kani kapa thil ton kumsa ka zakwa som ko pariat borvel kha ni ta in ka hria kapa hi pathian khongai na in amingin police na chete thok ve a na wangin sai ha tangin sangawa an sona kan chung kwa in kapa omna chuan kan kal ve a ma se kanu te khua hi south vanlai phai ani wangin kanu te nen kan u naw hovin south vanlai phai a chuan in lo in kan om ve ta zoka kapa hi in rindia sunday mang turin kanu te nena kan omna south vanlai phai a chuan aron chuk thin sangaule south vanlai phai kar hi kem sombali bor vel ani a sangaule south vanlai phai kara hian zara tlak na kham a oma hetilai mun hi ram huai liam kon ani bok helai mun atanga nitla tur han thlir hi amoin anuam ve riawa amai ro chu thilmak tak a oma nitla tur thla han lak le chulai mun vela thla han lak hian eng anga camera tha po in la thin ma se a fiat thei ngai mi alo ani ti chuan le inrinit lai alo ni a kapa chu sunday mang turin sangawa tang chuan alo chuka zara tlak na alo thlen hian khuwa thim trep to ani zara tlak na alo thlenga a per trep tia chuan pa upalam le pavalai lam deuh hi atoka anni chuan bema sa in khongai kaldon an lo tia kapa chuan south vanai phaya sunday man tur thu in alo changa chuta pavalai jok chuan engma soilovin kapa chu a oma a tham ngal ringota kapa ngai dani lo chuan a han nek thuaya chu pa chu aleng dora kapa tum lo deuh mai in
chu pa chu kong thlang lama ataliam ta dei maya ka pa chuan a hlau thong le sia awa en zui vata ma se chu pa chu thlanayang mai hian boruaka alo thlok chhodel dela kong thlang thing ding ro zara chuan a futavung maya fu ti in ka han soi mai ni e atar zo ka po chu pa bula chuan a han thloka a fu ve ngala kapa nek pa chuan kapa chu kok pa in ila chak lo viawang atia an bo ta dei mai ani he kapa thil ton hi amak ka ti ema wangin karun soilang ve ani e pasal thaten ram hnuaya thil makan tong kami kom pakhat pasal tha puthianga khothlang pasal tha thil soi chu ama khop mai ama po hi pasal thai e mai ni a ram hnuai ram ril ngopui kara ngat po lo nei em lo ani a ka char ngopui kheng to khung mai kara po sabaya ram chuak fo ani huai sen lo nei lo kan han ti hian a thoi wang le omjenei si lo thi chu an du ti na ani lova engtik lai po thi ngot ngam reng chu an ni big lem lo ti hriat a thau me chung ram ngo kheng takkara aria don chuan le pong ria ngot chu sa hrang laka a him tok lo wangin thingkung ka karem laya te an buwa ti chuan an mut thluk laya an tlak lo nan thinga anin phuar bet thin ani chung ka char ngo pui hmuna chuan sai le sakai te po an da om nuala a thian te chuan sai le sakai te po an kap nual reng ani puthiang mak dang dai em na chu ngopui kara po chutiang chuan thing zara te riak reng ngam khopa hlau nei lo le huai si chu thamaria hi a hlau tlat maya angam tlat lo chuti ti lawa chuan hlo em nei lo ani a hei hi thil mak deuh chuni in ka hria thamaria hlau zok tlat mai chu chutiang tak chuan thamaria a hlawe ti lawa chuan a huai kan ti to kha voi khat chu a hlo em a tong tlat maya tum khat aram kal chululama si chang tura kal chu si omna hi ngopui hnuaya om ani a chumi lama chuan sajuk po pangalai akap to nge chu si lampan chuan tlang dunga akala chuti lai chuan thoma hria zong an ni a ring dewa khulai vela zong lian om thin an soi lian tak mai chu ani a ring dewa he zong lian an soi hi han soi le lokila a lian viaw ani ang a hmu tu ten an soi dan chuan zong pachal lian pa ngai hi ano te ang vel ani ang an ti hial mai chumi chung chang chu vai reng te pasal tha rual u zok deuh te lo zot chin te reng u chutia si pana akal zel chu a chak dewa chuan thingvok pui buk deuh mawin an dot tlang chung chu a hmuwa chumi ya chuan a buk chunga thuwa mau ngenga mi pakhat thu hi a hmu ta tlat mai a han en thina a buk kar po ni lo a buk chung ata thu thuang ani a amak ati khop mai thingkung pakhat phena tang chuan a thli reng maya nakina chuan chu ami hmu pa chu aron hoi wala alama aron hoita a mel han hmu chu arap khop mai chu pa mel chu alo dum vek maya ma se aron hmu velo ani ang a hoilet le maya a hnu loka chuan aron hoi le a mel chu a mang chia khan adum vek thowa a hlau lutuk chuan a kalsan tawang wang mai ani tun thleng hian enge om zia niang ti a hre thiam lo ram huain la dan hi chi hrang hrang a om ni hian alanga mai plan vek te mai dum vek te po ani lo hi tong anom to tlat mai chutiang chu kan mi zo pi le pu te khan a hming an lo phua lo ni in alang a thian pasal tha tho ton a soipo amak khop mai bok a thian pa hi khothang mizoram le kacharin rina lama om ani wangin kacharam ril ngopui kararam waka chetana sa ania khulam pasal tha nen po anin hrepo viaw ani ome voi khat chu pasal tha le mikir pasal tha anin kopa si an chang dona anom na tur anin ngana mun an thlen chuan
atlai deuh tawh sia a thian pa chuan buka ngaka ronga bola ani chu asa chana tur thangte lampanin akala thangte ah chuan a thutaran mai khua lo thim tan ta tia chuan sa chu anun kal ta khup khup maya a thian pa khan aron lam niom takani aron kuk rai raya ani po chu alo kuk ve a alo chhona ma se a hran hrana chu pa chu a kuk tamaya chuta zet chuan ka thian pa ni lo top mai atita a chumi tum chuan an hlo chama an hota a an holam chu sai tluanga an kala sai tluang an ti hi sain kalna bi kan nei chu ani a an kalngun dana zirin a khwar duk thei hial ani chutia sai tluang an kallai chuan an kalma bak chak lam sai tluang ron zoin mi hring ang si lubung lu nei lo hi an mani tok zongin aron kal thame mep maya alu chu abul mup mai ani ome chuti chung chuan aron vir thazuk zuk maya mizo pasal tha chuan ka han tuma mikir pasal tha chu ama sakal ani a ani chuan kablove atitlat mai si ani mikir pasal tha hi chuan alo hre thangin alo mu thang to ani ang ani mizo pasal tha la hre thang lo chuan anin nei to box si wangin ka kap don ati tamai kha ni a chulubung chu an bularon thleng trep to tia chuan kong thang lam monglian tak omna bullama chuan apeng thata zuka apen thlakna an thlen chuan mizo pasal tha chuan chulubung tri bayom tak pe na chu azubi zuya an omna tanga lawak lo kham ko mongbuk tak noya chuan an mi hmu ni om tak kha azu mule a ma se lu alo nei le man to a asam alo khui diai dei mai ani ti chuan thian pa khulai mong hnuai khu alua khui diai mai atia a thian mikir pasal tha hi alo pasal tha hle ani ang alo hlau I kholo maya ngoi te thian pa enga tinge moni le ka zuk manange sa huanai dang ati maya chumi lampan chuan a chuk ta ani mizo pasal tha chuan alo thi renga ani mu omna chu arem lo wangin mikir pa chuan rem lovin akut le lamin thingtua I lo vel vuan chungin akut le lam chuan mantumin azuban vaka azuban phatrep tia chuan chu mi mak taka chu a on ruaya khampanga chuan aliam thata a chu vele amaka makin a thutna bul mong zar chu name novin a chetalui maya azar te chu arun bu hiam sowa lei chu an ron vo thei hial ani ti chuan an kal le ta a thing tuluang lian tak an kan don lai takin ra le lama ngal chang lian lo te ding an va hmuwa mikir pa khan kan ka bange atia a han ka popa a ka fuwa tluk po atlunge ya chuta mikir pa chuan thian pa nangin va fia ro le va chian ro le atia bizo pasal tha chu avakal na ya ma se atlu na hmun ni ya an hriat ra tanga tunge yan mu si chu ava mu zo ta hau lawa tin asangal hnu ma om reng po ava mu lo mikir pa chuan han fang zau deuh te ti in ava au zuya anuwa mizo pa ina soile dan chuan ka thian pa ina fang zau deuh te a han ti ya kan kol zau le deuh tur chu a hre om khope ka hlau to khop mai ati ni ti chuan an hlo cham ho chhozel chuan konga sakhi an hmule hlawa chuero an kapa chumi hnuwa an pahnih boka an wawale chuan buk alo ngak ve thunga an pialama saho thom aribuan buana chu mikir pa chuan pelin azu changa ava changa mikir pa in ava chan hlan chuan ani mizo pasal tha chu alo bu hi la tho alo haya zadar sari velani ang ahara mai han chem eng takul mai nakina chuan nulanal mel tha mai hian lukir bib mi pa pahni lian lo tak hi aron hruaya mei na en phak na china chuan an thua mizo pasal tha chuan
enge in du le alo ti a ani nula mel tha chuan kapa sa chi thaber in kapa kapan an ma ni va hruai ro atia aron ti tamai mizo pa chuan ipa sial ni lo pathian sial ani ati ve nga ta chu nula lung oi lo chu a thlengai maya a han lung oi lo thlengai mai te hlei chu analin amoi khop ati nula ron hruai mi te te pahnih ero kha chu engma soilovin an ngoi renga an pi thu chu an ngai chang ni awm tak ani nakin dewa chuan silai arita dap maya chu le akap ta a han ti a ma se nula chuan akap lawang helai mi ramsa zong zong hi kapa ramsa vekani ati le a mizo pa po chuan ipa ramsa ani lova pathian siam ani ati vele boka mizo pa in a soile dan chuan ka hlauri lu to khop mai ram hoi an ni ti ka hresia ati ma se a in ti huai luya nakina chuan chung nula le a thui hruai te chu an kal son ta a hnu rei vak lova a thian pa po aron ho ve ta boka hemi tum hian lo chamin an hota ni puthianga soile pakhat po ram hnuai an thil ton tho ani a hei hi chu makle hlau om tuk po ani lova a mai ro chu atong tu ta ne ro chuan a hun le hmuna zirin a hlau om ve viau thowin karing chung ramwak mi te chu an khuwa tanga hlataka ngalchang pel turin an ramwaka pathum ania silai po an keng theuh nge nge kalkonga chuan zo an kapa a hmuna kengila chawhme tan hmangang an tia an aka chulai hmuna chuan a hma in an zinga pasal thaber chu a local to thina eng emaw hian thawma nei thina chumi hmun an thleng chu tlang dunga ngalchang ni awm tak chuan thawma ron nei ta ngei maya ngoi te u he thil tei vet hi ama hi hualte ang u an ti a pakhat chu tlang dung chuk thaliama a oma leilama pakhat a pasal thaber kha chu amonga khuta a oma a changa khua lo thim tran ta a nakina chuan ngalchang chu anjinga pakhat chuan a kap ta a ma se ngalchang thi sual ron bei khan a kap tu chu adula aron tai ther pheida sakhop maya a tai na boka reilo te a thi zui ta a an thoma chuan an thian pa pakhat chuan thil dik lo om ti hria in avakala awa hmu chuan a thian pa chu a lo thi to a ti chuan among a thlang bera chang tu azuk awa ani po chu arun tlan chowa run tlan chho pa chuan enge ni ta inin ral pal ta im ni arun ti a ani chuan ral pal love hei heti hi kan ni ti in chanchin chu asoya pasal thathin rim chuan ngoi ro khoi ange a ngal chang chu om atia pakhat jok chuan ngoi te ngal chang boi pui man kan ni lo hei kan thian pa hi I boi pui zo kang atia an thian pa chu an boi pui ngala kalama an zong ka kha a hmuna chawhme tan an ti kha ni a ma se rongpo bol theilovin chutiang chuan anom ta sia an boi lai chungin khua lo thim tamai si heti ni chuan zualko kal angayanga pakhat chu a hmuna lo thut angai dona ti chuan khua han zualko ngei du a hmuna ruang lo ven hi ti chu pasal tha chuan a han zota pakhat zoka chuan chan har ati ngei mai mani a hanin chan po in thlan zok tur hriat a har ngotang le a khoi zok nge nang ni la I thlan zok ang le ti chuan a hmuna ruang lo ven chu a thlang ta zoka chuta kan thian pa ruang hi thingka ka hian I da te ang hetia lemut ngot ai chuan an ti a heti an ti chan chu an ramwana hmun hi ngopui sakei le savom te po an tamna hmun ani a chung chuan an ron chu puyanga an ron ti buayang ti an hlo wang ani ti chuan thingka ka chuan an zepa a bunguai maya an dana chung an zena chung thing ler lama chuan alo ngak tu zok chu a han thua pakhat zualko in mei cher nen akal tawang wanga
alo veng tu zokin a soi dan chuan zana thingler tanga ka thian pa ka veng chu lightin ka zu ena keipui lian tak mai hian athi far kau kha aron liak lupa ka chu achak om du khop mai ati ma se aka chuan a omna khan engmoti ti in alon ka in a inzip tang ve mai chau ani ve thosi a asilai ka hora atlapalang ti a hlo ba ka miron thlenle sakai kha a in nang chi ngang ti a hlau bok ani ome a hnu dewa chuan sakai po chu akal son ta thuma akal hnu chuan zanlai vel ani ang laita azuan chu an thian pa thi to ruang chuan alu hi athing le suk thin ani ome ala thi chiang lo nge ni anga ram hon ha tho jok ni ang le ala thi chiang lo ni ang han ti do ni la a hliam kha dampui chi ani lo reng renga tlailama po athingei ti an chian to kha ani bok chu wang chuan ram hoi na tho lam ani mel ma zokin a hria nuama ti lo khop mai atuk jing taka chuan zual ko han kal zok le a han ko te chu an ron thleng ta a chu ti lai chuan zong sa kha alo chana alo puwa vel meka an thian pa ruang an han zon ta chu teirol pakhat kha nang ama lang khadom ro an tia adoma ma se alo tlan che pheya ruang lo veng tu bula chuan atlan pheya enga tinge alo ti vata chu tleirol chuan kan mi zon so achetlatin ka hria atita ani ole heng pasal tha te thil ton mak le hlo om tak tak kan han soi te hi atak nge ya thil thleng an ni a hunero chu arei deuh hlek to a an mani atong tu te po hi then khat chu an thi to ani ome